Kel ek chana kan siam ang. Kan phit tir hmasa anga chuanin bahkhawr te sawhthing te purun var te ho hi kan sil anga kan deng sawm vek anga kan den pawlh dawn anih chu aw a mia chuan heti hian a lo chhuak ta a chuanin kan kang dawn anih chu thil kan ti hmui hmasa phawt anga chuanin ahh kan thlak ang kan thlak tawp ang umm. Chuan purun sen in kan ti hmui anga ai eng te masala te leh red chilli te leh nachina kan thil den kha kan thlak vek dawn a ni chu vawikhatah chuanin tihian cooker ah khanin ka leih bawr dawn ta maw chuanin ka leih bawr zawk a nih chu chuanin tui ka lei a tihian ka phit tir leh ta ka va check phawt a hun hi ka. Teh ve thin a mahse a hmin hun hi ka hre thin lo maw kan thingpui te kan siam pah ang a chuanin kan phit tir leh char char ang a va check nawn leh kha chuan lo ei tlak ve tawh tan chu maw han suak chhin vel ka inti thei ve lutuk a ni chu check thlauh ta a ni buaithlak thei tawp ta-da a mawm hmel tawp mahse tui lutuk bye.